tunan chanchin kan ngai thak tur hi tun hnai loka thil thleng khaniin an chanchin du umlo takle an che dan hian mitam takril ro atina hleya chungte soirem chop in nei na hi a him lo zawk ta emni ati rumrum theilain mani du thlan na ngeya kupui thlang te pon an ti swala in phasan na le twal thana a thleng chin tho bok sia mishinga hian criminal mind pian pui ve shim shim hi anum te po ani zawk mai the an chanchin kan ngai thak tur mek Haryana riwari bial jarthal khwa cheng ratan lal te chung kwa po hi chung ko hlim thei tak le khosak nuam ve pa ngai takan nia an fa ba kum somni pakhata upa monu chu tlangwal fel le thokrim tak mai niin na nget teilo ma se in hlona om piangin ain hloa a taima thin hle ni tlangwal nupui nei rual aloni ve ta ka chuan a chung ten anupui atan nula fel pa ngai takan zon sak ve a nuwa deuh chuan an kho hnai loka cheng ve tanu nen chuan anin hmel hriat tir ta ni ti chuan chung ko hnih te chu anin biak rem hnuah chuan tluang takin an fa te chu anin nei tir ta a monu te in nei hnu lok hian tanu chu an hnam kal phung angin an kholama anu le pa te na avalet le ria monu ero chu anu le pa te nen in lama na thok zui ngalin nu patuak thar te chu in ngai tak chungin reilo te tan arom shang le taria masi engkim akal pa ngai viau mo tilain thilmak tak mai monu chunga chuan a thleng ta tlat mai ni junioriat kumin kumsang ni somni paruk zandar kwa vela khan monu chuan aparatan lala nena chuan apumanan dewa wangin damdoi dora kalluka ngai thu shila apa chuan monu chu angai twa dewa wangin thil ei swala nei nge engtin tak nge apum chu nan dan te sota monu ero chuan ei swalam ani lo thu suin gastric wangani arin thu chu apa chu shil pain karei lawang tin apa in sui ve atum po chu ngaya telawa boina a omani chuan kalau khol mayang chetiin zandar ko vel chuan anin chu a chwa san ta ni zanlaidar som pani ari chawa monu chu al holo wangin apa chu amangang chan to leya a phone la chu an switch off tlat mai box hinen an chung kwa chuan an khodam doi zur na hun le doctor omna zong zonga chuan kalkwalin monu chu an zung ta a mase monu chu alo kal lo thu hlira an lo chan hlom ta ka chuan a thian te hau chu khol kwalin monu chu alo kal le kal lo te chu an zot kwal te zela chuti chungpo chuan monu chu a chanchin sha tu reng reng an nei talawani chutia an beidun tak viau hnuah chuan ratan lal chuan monu chu anupui thar muturin an kholama akalani ringin an monu chu a khol ta a monu nupui tanu chuan monu chu alo kal lo thu suin ni ni thungve lai chu anin biak to lo thu chu alo shilani ratan lal chuan a fapachin chang sha tur omzui haulawa bo chu angai na a shilavin amang anghleya hemizan hian zanmut mu po twa chatheilavin monu la ho hun chu an ngai chang renga mase atuk sing thleng po a alo la ho tak lo wangin an kho police station a chuan vakalin afa pa bo thu chu an va report ta ni police ten an report don chu bo chui ngalin monu zon na chu an thok ngal char chara monu chian tele damdoi dur ba ka an kho clinica te chuan kalkwalin monu omna tur omanga piang chu an chui zela mase monu chu akal na chin le omna chin shelovin police te chu an bangbo hleya chutia bangbo angreng taka anum lai chuan monu bawa jenga ani ni na cha juni som singa khan an khopya lok tuilwan kor asalwas kanala chuan tlangwa ruang ni om tak chu an mu tho an dong ta ni ruang lak chwa ani lai hian kholum le tuya alawin che aringa wangin ruang chu troi tumin alo puam na sato hleya mase ruang thom hnoi in bela tang chuan monu chung te chuan ruang chu an fa parwang nge ani ti an nim nget ngala chu mai ni lovin kanal bulloka chuan electric scooty chu alawin parkvel club poka chu scooty chu monu taniin an in achwa san don zan khan a khal chuak ngei bukani monu chu damdoi dora kaltur khani sia engwanga chulai hmuna dai chuan kal singe ni chu achung te chuan an shik thiam lo hle ni monu ruang chu postmortem turin
damdoin lama chuan thon phei ania ti chuan atuka chuan postmortem result alo chhuaka athi chan chu tuya tlahlom tia report ani ta a police te point athi chan chu thildang engma rin hlel tur an hmulo wangin athi chan mania Chetsual pala ngayin case chu an khar ta ni monu bungrua a scooty le phone baka a wallet chu a chung te hnena an pekira vandoi thlak takin monuwa athi ta ka chuan anu puitanu po chu a pasal thina wang chuan a pasal te na chuan wakalin a chapna sa hleya monu nen chuan anin neina alarei lo bok nen mi puikal khom te po chuan an laina tin an khonga ihlom hle ni tanu I a pasal sun chaplai lo mutu te phei chuan an mi tuipo an dang zo thei bi khlom lawani monu chu an sa khodan kalphung angin voyania ti chuan in lama hoin an lu sonna turpui to lo leng te nen chuan engemo suin an ti tlang hloma heti la hian monu unau pa amit chuan monu phone chu en mai a han tuma ma se mak tak main phone factory chu reset lo ni in eng data le call history ma chu mu tur om tak lawa chuan amit chuan ngai that lo na lian taka nei ta ngala phone chu ti pal thil thu wanga reset ani aring theilawa a phena chuan an chiat ve hau silo in phiarrukna a ngein aring tlata an ko a phone che siam chin data le software zong po khoi thiam chu wapanin monu phone data chu a va recover tier le ta fika ti chuan thalak le call history an han recover cha chu thil mak tak mai chu alo lang chuak ta ni monu bozang khan tanu chuan ni thum ve lai chu monu nen chuan anim biak to lo thu aparatan lal kha ashilania monu wan ina chwa san ma chuna chang khan tanu nen chuan voisum nga ai tamma anim biati an mu chwaka engwangin nge tanu khan do ta soi monu thina chuan tanu chuan jin hlel akai lo thei talawa monu tlan kolnak mun le kanal pan na kunga CCTV footage se chu en le tan dil ta a ti chuan monu chung te chuan uluk takin CCTV footage an enlet nu chuan mi pa pani le me che pakhat te chu kanal lampanan kallai an muwa a nuwa monu chu a scooty in chu lampan chuan akal vele ti chu an mu chuak ta ni monu chung te chuan finfian a chatak an nei nuwa chuan police how to lian zawk te chu muin thil omdanen kim chu an chil ta a monu thina chu thidan pa ngai ni lovin in phiarrukna ngei nia an sia thu shilin a thina chu chuisha sak turin an wangen ta ni police te chuan monu phone CDR le CCTV footage se chu an en nuwa chuan monu nu puithar tanu chu thuzo fia turin station lama chuan an shwai ta a tanu chuan a pasal thar nen chuan ni thum lai chu anin biak to lo thu bok chu soin a pasal pauna le thina chuan engma chia ta nei lo thu soin jana kho na sa hleya nima sela a ma a nge monu phone call detail an phor ta ka chuan tanu chuan chan mun kho in omzia nei to lo ti shain thu dik chu apuang chuak ta nge ni tanu soiran chuan monu chu pasalatana du wangre nga neya ni lawa tanu le an khopia cheng tlangwal pakhat sonu chu anin mangaya mase tanu chung te chuan tlangwal fel tak monu chu an fanu pasalatan chuan an lo yai lo bok nen nupuyatan an lo biak ta ka phei chuan an fanu ril ru she hau lovin an lo ove tamaya in biak remna akal chau ta ka phei chuan tanu chuan midang du zo ka nei ti chu soi chuak ngam lovin a chung te thoi chuan monu chu pasala anei ta ni tanu in pasala nei don ti angai zong sonu wana sia chuan ari ru na hleya tanu chu tlan bo puya asoma mase tanu chuan a chung te mol phona le an za na khwa tur chu ngai ngam lovin anin kar ti nok tu monu chu pasala nei phota tu marin hlel kai lo tura da chan zok mai chu arut ta ni tanu chuan a chung te du danang tak chuan lung oi mel takin pasal chu nei tangeya ti chuan ngai zong sono nen chuan aru ka in mudunin an lo ro man to thil rap thlak tak puitlin tu chuan ma an la zui ta ni tanu ngai zong sono chuan a thian te pahni hariom le harin te chu an ro man na puitlin sak turin arwaya tanu chuan an ro man lo kangin monu chu phonin angai thole in mo adu thu chu zei tak chuan a shila
Mono chuan in nei hlim reilo te chung poa aum theilo zawk anga alan chuan khotla nga soyan kain mi nui zat an hlo don ti shayin tanu chu lunglen twar sham sham tur chuan han tia mase tanu chuan apasal voi tam tak kholin in mu puya asom tak chena chuan mono po chuan anupui thar chu alo ngai ve bok nen asom na chu anep zau ta bek lawani mono chuan anupui chu muchakin ngai hlema se achung tele wantlang mit mei chu ala ven ve tho wangin achung te hne na chuan eng chuan lam nge asiam ta kang tin tanu chu shila tanu chuan apum na thu soin damdoi leitur anga in chu chwa san turin mono chu thuro na pe ya ti chuan mono chu ana thok ho in a thlen nu chuan chu te in identify ya zandar kwa aloni chuan apa hne na chuan apum na thu chuan labin damdoi leiturang chuan in chu a chwa san ta ni mono chuan angai emem anupui nen mo anin tiam na mon kanal lam chu phur takina pana mase kanal awathlen chuan tanu chu awa muta hau lawa chuta shil hai taka awodin lai tak chuan sonu le achiam pani te chuan manu chu din hwalin an buai chan ta a hethi lai hian tanu po chu abi rukna mona chang chuan lo chhuakin mono an sui salai chu khongai na le lainat na tel hau lo chuan a lo thlir renga ti chuan mono chu soi sain a hnar le aka te chu hup sakin ni khoshilo chuan an siam ta a mono wa ni khoshilawa reng chu kanala chuan an thlak thlata ni tuya mono nam thlak nu hian a phone chu resetin kanala bok chuan an pai zui le ta a nima sela phone le awali te chu manmo taka pai an ni to wangin kanal kam sira chuan pai thlain a him ta hlawa mono ruang mu chwa ani rwal khan an mutel ta nga la ni police te hian tanu in puana changin angai zong sonu hi an man ngala mase sonu chian te pani chu an lo tlan bo mana wangin tuna hian zon mek an la ni